Durtlang Branch yma hmingin yma Day vei sawmkuana chibai kan buk vek a che u. Kumin yma Day hi Pathianni ni tlat mai a, chuvangin nimin inrinni lamah khan kan lo tih thin tawh angin MC Hall tual zawlah hun kan lo hmang tawh a. Tin, vawiin Pathianni tlai khan yma Day pual ruihhlo do kawng zawh kan lo nei tawh bawk a. Tichuan zaninah yma Durtlang Branch YouTube Channel Nauban kaltlangin yma Day pual programme kan rawn hman chhunzawm leh dawn a ni. Hun serin bul kan chan anga Pu PC Lanuntluanga, Vice President, yma Durtlang Branch i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 46 na. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna, mangan laia tanpui vartu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangte hi tuifinriat chhung daihah insawn mah sela Kan hlau lo vang. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, a phone nasat avangin tlangte hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lo vang. Lui pakhat a awm a, chumi pengte chuan Pathian khawpui chu a tilawm thin, chungnung bera awmna hmun thianghlim chu. Kan Bible chang chhiarah hian Pathian kan hnenah a awm tih a ni a. Kan tunlai khawvel boruak thlirin kan hun te a danglam tawh hle mai a. Kan khawvel ah hian thil thleng thei lo pawh hi a awm meuh tawh lo va, thil thleng ngai lo pawh hi a awm tawh lo va. Chutiang chuan engkim mai hi a inthlak danglam ta. Pathian thu a kan hmuh angin leilung hi a lo danglam ta a. Tlang te tuifinriat chhung daih a insawn ta ang mai hian chanchin mak tak tak te kan hre mek a ni. Tin, kan Zoram khawvelah ngei pawh sualna avang te, Thil chi hrang hrang ram leh hnam tana thil tha lo tak tak chanchin hriat tur a awm mek zel a, ruihhlo chungchangah ngat phei chuan nitin deuh thaw chanchin chhe lam hriat tur an awm zel mai hi pawi tak zet a. Amaherawh chu Pathian thu a kan hmuh angin Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna mangan laia tanpui vartu a ni reng a ni tih hi Vawiinah hian yma ten kan kan innghahna lo ni leh se kan duh hle mai a, chutiang tur chuan he Bible changa hi kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu kum 2025 yma Day te min hruai thleng a, tiang chuan he nipuala Keini Durtlang Branch pawhin yma Day kan lawmna hun te kan hmang mek a, nimin lamah te chuan MC Hall tualah te hun hlimawm tak kan lo hmang thei a, i kaihhruaina ropui tak kan chang a, kan chang mek a ni. Lawmthu kan hrilh a che. Tun hunah pawh hian hei yma Day kan hmanna a hun tawp lam kan lo thleng leh ta a, Tiang chuan zanina kan hun hman tur te pawh nangin min awmpui la, kan duai kut phah ropuia kan inkawl tir a. Kan khawvel buaithlak tawh tak karah hian he yma Day ram leh hnam humhalh kengkawhtute, a chhawm nungtute yma member tinte, tin kan ram leh hnam humhalhna atana yma min pek te, Lalpa, kan ram leh hnam Humhal a nih zel theihna atana i tih chak a, kan mangan ber lai pawha tanpuitu i nih zia te a taka i lantir leh turin tun hunah hian kan dil a, i awmpuina kan ngen a ni. Tiang chuan zanina kan hun hman zel tur pawh i kut phah ropuiah kan inkawl tir a. Yma nula tlangval thalai ten a bik takin he yma-a Kan rawngbawlna Lalpa tluang taka kan tih zel theihna atan te, mamawhtute tan te, tanpui ngaite tan te a tanpuitu kan lo nih zel theihna atan leh nang a bul leh a tawp i lo nih zel theihna turin i awmpuina kan rawn dil bawk e. Engkim kan tih te i ropuina lo ni sela, heng hi hmangaih min chhandamtu Isua Krista hmangin kan dil a che. Amen. Hun serh min hmansaktu chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan Durtlang Branch yma zai pawl te zai turin kan sawm dawn ang a, anni hi kumina inform thar kha an ni a. Tunah hianin an term an hmang chho mek a, Durtlang Branch yma chhungah phei chuan an vawi khat rawn zai chhuahna tur a ni tih kha kan han sawi tel bawk a ni. Tunah Durtlang Branch yma zai pawl te kan sawm e. Yma zaipawl te han zai ngaihthlak a nuam hle mai, lawmthu kan sawi e. Tunah chuanin Secretary report kan lo ngaithla dawn ang a, Pu Vanlalruata Khawlhring, Secretary Durtlang Branch yma i lo sawm ang u. A hmasain yma Durtlang Branch hmingin yma Day vawi sawmkuana chibai vek ule. Young Mizo Association, yma, hi kum 1935 ni kir thla tarik ni 15 khan Nepali sikul, Sikulpui kawnah khuan khati laia kan Zosap missionary ten he Mizo hnam leh ram tana ban nghet leh innghahna lungpui ni turin an lo din a ni a. A tir chuan Young Lusei Association, YLA, tia hming phuah a ni a. 1947 khan tuna kan hman tak Young Mizo Association, YMA, tih hian thlak a lo ni leh ta a ni. Khatia yma tuna Central yma 1935 din a nih hnu khan a kum leh 1936 khan kan Zosap missionary te bawk leh kan Durtlang Lal Pu Em Suaka ten Mizorama yma, chuti lai chuan YLA tho a la ni a, branch ding hmasa ber ni turin Mimkut thla tarik ni riat khan yma Durtlang branch hi an lo din ve nghal a. Yma Durtlang branch hi kumin hian a kum 88na hmel a hmu tihna a nih chu. Yma Durtlang branch hi yma branch ding hmasa ber leh upa ber kan ni. Yma Durtlang branch chet velna leh hmalakna te lo thlir ho ila. Yma Durtlang branch hi Central yma kaihhruaina hnuaiah mumal takin vawiin thleng hian a la kal a. A rorel khawl sang ber chu Branch Executive Committee niin kumin hian BEC member hi thlanchhuah Office Bearers paruk leh Senior Advisers pahnih te uapna hnuaiah member 63 an awm a ni. Tin, Branch kut leh ke ni turin yma Durtlang Branch hi Section parukah inthen darin thlanchhuah Section OB paruk leh Committee member eng emaw zat Section tinah awmin mumal takin kan kal theuh a ni. Tin, Branch hmalakna leh chet velna te a lo chak zawk nan Branch Executive Committee te thlazarna hnuaiah Sub-Committee pawimawh tak tak 18 kan nei bawk a ni. Tun dinhmunah hian yma Durtlang Branch member zat hi mipa 1794 leh hmeichhia 1758 niin a vaiin member 3552 kan ni a. Hei hi thlatin kan pung chho ve zel a, kum a tawp meuh chuan member 360 vel te kan kai thei mai awm e, kan lo ti mek a ni. Project Yma Durtlang Branch hian kum tin project tih puitlin tum a lo nei thin a. A chang chuan kum khat mai ni lo, kum hnih te, kum thum te, kum nga daih project te pawh a lo ruahman thin a. Kumin hian project pawimawh tak tak mai pathum hmachhawp kan nei mek a, chungte chu pakhatna chhuahlam thlanmual kan kan thlanmual kalsan tak yma building sak puitlin a ni a, pahnihna yma building tih changtlun a ni a, hemi yma building kan tih hi tuna section D area Durtlang North nena kan inrina a kan yma building saw a lo rei ve deuh hlek tawh a, saw saw thuam that leh chei that te ngai ve tawh a, chu chu kan project pahnihna a ni a, a pathumna chuan yma Open Gymnasium tih changtlun te a ni. Tin heng branch project bakah hian section tin ten mahni section pual hian project an nei theuh bawk a ni. Yma hi tu ta bik mah ni lovin member mi inpe thahnem ngai leh intineitu apiang ta a nih angin branch leh section project te, hnatlang kan koh nikhua te leh khawtlang tana kan pen chhuahna kawngah hun leh tha leh sum leh pai kan thawh kawngah kan phak ang tawk tawk a, tangtlang zel turin kan infuih thar leh nghal ni se a tha awm e. Yma mawhphurhna Yma chu tanpui ngaite tanpuitu kan nih angin kan vip leh kan dah pawimawh ber te chu chhiat tawk te leh tanpui ngaite chhawmdawl te a ni a. Kan kum hlun lohna tur khawvel tih takah kumin chhung hian kan branch huam chhungah tum 14 lai mai chhiat kan lo tawk leh reng tawh mai a. Hengah hian a tam zawk chu tlaivar pui ngai te niin yma member nula tlangval ten he Mizo nun ze mawi hi an la chhawm nung zel a ni. Bungmual thlanmual kan hmanna hi kum khat er awrh chauh a la ni a. Hengah hian vawiin thlengin yma member tlawm ngai ten thlan an laih bakah kohhran tha lai te, pawl hrang hrang te leh thian za ho ang te pawn. Vawiin thleng hian tlawmngaia thlan lai an awm thin hi lawmawm kan ti em em a ni. Heng khawtlang a chhiat tawk leh tanpui ngai te kan awm tum a, mualpho lova vawiin thlenga kan la kal theihna chhan pakhat chu chhung tin ten an phal ang tawk tawk a chhiat ni fan thahnem ngai taka an thawh thin vang a ni. Yma hi inkhawmpui rorel hmanga kumpuan leh ram pum huapa hma kan lak hona tur felfai taka rela duang thin a ni a. Tunah hian Central yma Central Executive Committee, CEC, kan tihah hian kan branch member leh kan senior Pu KLL Biakthanga chu a awm mek a. Tin, Central yma hnuaia Sub Committee pawimawh tak tak pathum zingah hian kan branch member pathum an awm a. Tin, Central yma zaipawl sawmhlawh tak mai leh zaithiam tak te an kan an conductor tanglai mek hi Pu H Lalmalsawma niin yma Durtlang Branch mi leh sa bawk a ni. Kumin hian yma kumpuan ram leh hnam humhalh kan bawhzuina kawngah yma Durtlang Branch pawn chak takin hma a la zel a, a bik takin ruihhlo dona kawngah tha thlah lovin a kal mek a, a kal zel dawn bawk a ni. Tin, plastic um, a bik takin mineral water kan tih um hman tlem kawngah nasa takin hma a la a, a rah pawh a lang chhuak tan mek a ni. Kan ram leilung a zira kan insak leh kan lei laih te fimkhur a, kan chheh vela tui luan kawr leh tui dawn te pawh en dik a, en fel nawn fo turin kan inngen thar leh bawk a ni. Central yma buatsaih Branch ilnen la hrang hrangah kan phak ang tawk tawkin yma Durtlang Branch hi kan tlan chhe ngai lo va. Kuminah hian tuina humhalh film tawi insiam siak leh football inelnaah te kan tel tawh a. Inter Branch Football Tournament-ah phei chuan semi final hial thlengin Branch za chuang zet mai tel zingah A thiam leh a thleng sang pali zinga kan tel hi yma Durtlang Branch Executive phei chu a lawm em em a, kan naute, kan football team te kan chhuang tak meuh a ni. Tunah hian Inter Branch Quiz intihsiakna tel turin kan inbuatsaih leh mek bawk a ni. A tawp berah chuan Pathian kaihhruaina zarah kum chanve kan lo hmang leh dawn ta der mai a, yma Durtlang Branch hi tun dinhmuna a thlen theihna chu member zawng zawng ten anmahni zawn theuh an inpekna leh thahnem an ngaihna vang a nih bakah NGO lama nu leh pa chanchang MUP leh MHCP Durtlang Branch ten min puihbawm tlat avang te, Durtlang Local Council ten min thawhpui tlat avang te leh kan khawthlenga kohhran hrang hrang te nen hrui khat vuana kan pen ho vang a ni. Durtlang khua lo vul zel se, yma vul zel rawh se. Durtlang Branch yma hian hun rei tawh tak atang khan zirlai ti tha te chawimawina hun hi a lo buatsaih tawh thin a. Nimin inrinni lampangah khanin Mibik Award Lalchhuanawma Ralte MCS hnenah hlan a ni a. Tin, Top Tenor HSSLC Science Vanlalvenhimi hnenah Seizika Award hlan a ni bawk a, tin kan han sawi tel duh chu Seizika Award hi Seizika tu leh fate sponsor a ni. Tin, tuna kan sawi tak te kha an lawmpui em em a, an kal leh zelna turah duhsakna kan hlan bawk a ni. Tichuan zaninah chuanin HSLC atangin kan chan ang a, HSLC leh HSSLC ah hian First Division leh Distinction a pass te chawimawi thin an ni a, HSLC ah hianin kuminah hianin mi 34 lai mai pass thar chawimawi tur kan nei a, kan lawm hle a ni. Tunah chuan HSLC chawimawina dawng te i lo thlir ho ang u. Tunah chuanin recitation kan lo ngaithla dawn ang a, Section B atangin Malsawmtluangi i lo sawm ang u. A ruh lang rawt rawtin aw, phahtu Pu Lalawmkima. A hmasa berah chuan tunlai deuhin i han kuh hawng dawn teh ang hmiang. Hawngchepreneur, Khehchepreneur, eiru langchepreneur an timi kha do ngam tura huaisenna leh chakna la nei zawng zawng te Durtlang Branch yma hmingin yma Day chibei ka buk vek che u. Khawnge kan ti ta sa sa, a ruh lang mai pawh ni lo, a thling baw hawk hawkin puak phawng phawng mai ang aw. Vangkhaw hmingthang Durtlang kum 77 na hmang mek hian kum 27 teh meuh a liam hnuah MCS thar kan nei ve leh ta hlawl mai. Hip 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 hooray! Han tih deuh hluai a chakawm rualin a chhang erawh a khat mang e. Zirna run sang bela thiam zir mek, hmaba keng tak tak ngei teh u. Kan ram leh khawtlang tan hian tum sang tak nei tur leh awmze nei tur khawpin han harh thar mawlh teh u. He dur khawpui hian zai lamah leh khelmual infiamna tual zawlah Zoram dung leh vang kan dap thei a, thang kan chhuah thei reng a nih ngaih chuan he zirna tual zawl inelna dawhsanah hian tinge thang kan chhuah thei lo bik ang? Tum chuan a theih tih leh ke tum nge ruh sa ruh tia chhelna leh teimakna taivawn ngam zirlai te lo pen chhuah a hun e. Kan zam mai ang maw? Teuh lo mai, a teuh lo mai. Kan zam mai dawn lo durtlang tih sa chung zelin beiseina meichher chi nung zel ang aw. Enteh mah, Pawl 12 top ten ah pawh Durtlang hming a rawn lan leh tak hi. Facebook leh WhatsApp Seita star mai atan chauh ni lo, a tak taka beidawnna in a hneh theih loh tha lai an lo chhuak mek zel e, kan hma bak a eng zel ang a chiang reng. Sorkar leh private company hna lakah ni se, a sang ber atanga hniam ber thlengin Durtlang thalaite hming hmuh tur leh kut benna tur a vang kan ti maw? Duhthawh leh thahnem ngeih luatah kan thalai inbuatsaih mek te rilru kan ti hnual dah ange, insum la, lo ngawi det teh aw. Hei maw, kan thalai te an chhang harh mek zel ania, Durtlang thalai an tho harh mek. Hlawhtling tura thapui thawh a insawr fu, tu pawh eng pawh hmachhawn huama za a za rual teh meuh an lo ṭhe chhuak tawh a, an inbeng kang a, An thutna an thawhsan mek asin. Kar lovah hei Durtlang thalai insang mar leh insang phek mek te hian par an la chhuang ngei ang, hun rei a ni tawh lo ang. Lo nghak hret teh ang aw. Khatia thawh kan hei zeuh chhung khan a duh thawh zual ten leitan khur chhung pelh chinah kan zum zuk tlat zel an lo ti thin. A dik a ni mai thei. Tunah erawh kha zah zukna leh zum zukna kha a zak let mek, mual a liam mek a nih si hi. Kan bu zawla kan pawr ang aiin a tak ramah kan duap, kan tual zawlah kan tlei tawk mah mah, ral elna kan nei loh phah. Tih tawngkam uchuak te khan mikhual cham rei ang maiin min cham chilh. Mahse, khang hun te kha a liam a, mang ramah a chang mek. Kha mangchhia khan he dur khawpui a rawn mikhual let ngai tawh loh turin kan ṭhangthar lungfing rual, Pathian malsawmna dawnthleng valh chunga beidawnna in vozam a tum ngat ngat chung pawha beidawng duh lova bei cha cha thin lo pen chhuak mek te hian thlangkhur thukah an phum bo mek e. Durtlang thalai ten hmasawnna kawng zawhin khawvel thar chuan tumin rahbi thar kan tuk mek. Hetih lai hian Zonun Zemawi aia upa zah Tlawmngeihna hlu, ṭanpui ngaite ṭanpui ṭhin leh chhiat tawh mang an ni khua a, midangte tana nun thau ṭhin kan nihna te hi kan bo sal ang tih a va hlauhawm rua em? Nu leh pa te pawh kan bang bik lo a nia, kan tu leh fa te hi a bih theih lai lai ngun thlukin min han bihpui ula, nangmah ngei pawh kha a full screen ngatin han in selfie chhin teh. Fate sap tawng thiam tir tura sum pai sen kan inhuam lai leh Korean culture ngaisang tha lai te inlulit mekna khawvelah hian a pianpui tawng leh zonunze mawi a hloh tial tial a nih si chuan piangsual fa i pun tir mek tih inhre rawh. Chutiang fahrin kan ngah zozai ta, chutiang kan mamawh belh lo e. Ti daih ila, hausak thut i chak ve em? Hetia en mai chuan a chakawm ve duh mange tiraw? Mahse maw, hei hi ngun takin ngaihtuah rawh. Hringnun chhungril lamah hlauthawng leh thlaba reng reng a awm te, i thlah te thlah leh chhawng thlenga an diriam tur che hi phal ngai suh ang che. Hetiang kawngah hian kei leh nang chu fihlim tum tlat ang u aw. Thianghlim, dik, rinawm leh teima, thawhrim rah te la hlawhtlingna chang thin thalai te hi hero an ni a, an nu leh pa te hi legend ah kan puang e. Kan thawh ai zawng zawng hnam dang kan thawh tir mek zel a, Chheka tih tawngkam phei chu Mizo tawng ang maiin kan la mizing ta. Kan thalai te ziak leh chhiar thiam fum fe lo hnam dang Mistiri, Udina, Abdullah, Aliya te hnuaiah inhlawhna an sum ta tuk tuk mai. Kan sum leh pai min laksak hiau hiau a, min eiral tak ngial dawn e. Hnam ralna kawng kan zawh mek atang hian haw u, i harh chhuak mawlh teh ang u. A ram leilung fa, a khawtual thalai tam tak ten ruih tur leh ruk tur kan zawn mek laiin hnam dang kan thawh peih lo thawk chunga chhungte chawm pahin scooty lei tur min zawn san mek tak hi. Thil pakhat zep tel zuai ang. Social media kaltlangin i rilru zawng zawng phawrh ve duh miah suh. Tin, a nihna dik tak i hriat chiang hma chuan thutlukna siamin ngaihdan sawi ve duh miah suh. Hetiang mi hi a tawpah ngeirawn leh harsatna an tawk duh viau a nia. A thlawhna thurawn tha tak i dawn hi vawng tlat ang che. Heti hian a hmawr i bawk dawn teh ang. Kan Lal Emsuaka leh a hoten Dora leh Sahrang karah a thim a var tlu lova Kristian te tankhawmna tur atana an lo din kan vangkhaw hmingthang Durtlang khua hi eng kawngah pawh a ti hming thatu i ni thei ngang lo a nih pawhin a ti hming chhetu nih tum lul suah ang che aw. Durtlang hian a mamawh che ka lawm e. Tuna recitation thiam tak a rawn chham kha yma chhang section B atangin Malsawmtluangi a ni a, Pu Biakthansanga leh Pi Hualthanpari te fanu a ni a. Tin, a thu rawn chham kha Pu Lallawmkima phuah a ni a, U Pupuia ti ila kan hre chiang zawkin ka ring a phuahtu in a rawn phuah thiam a, sawitu pawn a thiam kan ti a, ngaihnawm kan ti hle mai, lawmthu kan sawi a ni. Tunah chuan yma Durtlang Branch President Pu Zochhuan hnen atangin yma Day thuchah kan lo ngaithla dawn ang a, i lo sawm ang u. Pathian venna leh kaihhruaina in yma Day vawisawm kuahna kan lo thleng leh ta a, a ven leh a kaihhruaina avangin Pathian hnenah a hmasain lawmthu kan sawi a, vawiina Yma Day sawmkuana hmangtu zawng zawng te chibai ka buk vek a che u. Yma hi a dintir atanga midangte tana tangkai tura din a nih angin thupuiah pawh tanpui ngaite tanpuitu tih nei a ni a. Chumi a nih avang chuan Tun thlengin kan theih ang tawk tawkah tanpui ngaite tan kan ding thin a ni. Tin, thupui dang tha tak tak pawh kan nei a, hemi kan innghahna kan thupui ber tanpui ngaite tanpuitu tih te hi thang leh thar lo kal zel tur te pawh hian vawng nung ila. I keng kawh zel ang u tiin kan sawm hmasa cheu a. Tin, kan Mizo nun mawi aia upa zah leh tlawmngaihna hi chhawm nung zel ila, vawiina yma Day hmangtu zawng zawng te hian kan theih tawpin tun hmaa Kan nu leh pa, kan pi leh pu te ai upa an zah thin ang te, tin midangte tana an inpekna, an tlawmngaihna ang te kha i chhawm nung zel ang u tih hi kan thupui ni bawk sela. Tin, hei kan hriat angin kan khua dur tlangah ngei pawh Kan thalai tam tak hnathawh tur nei mumal lo a, ni leng leng a awm mai mai tam tak an awm laiin vai hnathawk nitin a inhlawh thin 230 pakua ngawt mai tun hnaia ILP kan han check hnuhnung berah khan kan hmu chhuak a. Hei hi engvanga hetia vai ho hi Hnam dang hnathawk hi engvanga kan khuaah hian tam em em nge an nih kan tih chuan kan into delh lo va, kan taima tawk lo bawk a, chuvang ber chu a ni a. Haw u, thangthar te hi into delh turin ṭan i la teh ang u. Tin, miin an thiam chuan engai nge ka thiam loh bik ang tih rilru puin taimakna nen rilru pau khauh pu thar ila. Tichuan hei kan khua a hnam dang hnathawk tam tak te tam takin a nitin leh kar tina thla tina kan sum tam tak tak an rut thin hi a lo bo thei dawn a ni. Kan intodelh loh chuan Kan rethei telh telh anga hnam dangin min la chim ral vat dawn a ni. Tin, ruihhlo do kawngah hian kan theihtawpin hma i la thar teh ang u. Kan za kan ṭan rual loh chuan he kan ṭhalaite suattu kan hnam hmelma hi kan do hneh dawn ngai lo va. Chuvang chuan nang leh kei hian tih tur kan nei a, chu kan tih tura chu ruihhlo do a, kan thalai a bawi a la tang ve lo te, heng venhim te, tin tuna a bawi a tang mek te chhan chhuak tura theihtawp kan chhuah a ngai a ni. Tin, ruihhlo Hi sumdawnna hlawk tak ni a ngai tlat tu hetiang kan hnam chhiatna pawh pawisa lo ho hi tunai a nasa leh zual hian do tlang ila kan khawtualah tiang hi an lo awm a nih phei chuan ih an tana kan khawtual hi nuam lo rawih tur khawpin anmahni lakah hian ih Chet i la teh ang u. Chutiang ti ngam tur chuan theihtawp chhuah ila Pathian venna zarah kan ram hi ruihhlo lakah kan fihlim ngeiin ka beisei tlat a ni, ka lawm e. Branch President chungah lawmthu kan sawi e. HSSLC a zirlai hlawhtlingte chawimawina hunin kan chhunzawm ve leh ang a, HSSLC hi kuminah hianin mi 31 chawimawi tur kan nei a, kan sawi tawh ang khanin first leh distinction a pass ten he chawimawina hi an dawng thin a ni. Tichuan HSLC lam pawh A hlimthla kan lo thlir tawh ang khanin branch kal tlangin section hruaituten anmahni intheuhah zirlaite hi chawimawina an lo hlan tawh a ni. Tichuan a hlimthla kan thlir ho leh dawn a ni. Tunah i lo en ang u. Zirlai ti tha kan chawimawi te kan lawmpui a, duhsakna kan han hlan nawn leh ni se. Tichuan yma Day vawi sawmkuana hun kan hman theih chu khati zawng kha a lo ni ta a. Thlirtu zawng zawng te leh helai hmuna yma Day vawi sawmkuana hlawhtlinna tura chanvo rawn ti hlawhtling zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi e. Yma vul reng rawh se.